Chibai levek ole he video chuan how to win friends and influence people part-3 na kan en hawanga part-1 le part-2 hi karon ti chuak to a part-4 na thlenga omani part-3 na hi points atam deuh hleka video pahnia karon da ang achan ve kan soiphotanga part-3 na thupui hi 12 ways to win people to your way of thinking atia midang te kan thlir dan a thlir tir dan emo va hmin dan te khati taila ka video te hi lo en china thai ti ni chuan mi lo like sak vela pakhat na a you can't win an argument ati deuh top maya in hnial na hian hne na achan thei lo ati ni in hnial fiam na debate te ani lem lo chuan chak jok emo dik jok kan tran hmun tha jok ma se kan khingpui te kan hmin miau lo kha chuan an ril ru kha kan hne chuang lo in hnial na reng renga kan tlom chuan kan chak lo ni maya hnial dang thak ma ila kan chak chuang lo enga tinge kan ti chuan a chak jok chu kan in ti thei viau don ma se le lem ve thung khan engtin nge min ngayang an ril ru kan hmin angem ate ulo angai dan kha a hma a in a so nget sau hial mai the ani a chan chu fing in ti ve kan ni a mi a lo hi chu ne so taka kan va pai thla khan a chapau na kan kai tho ting to mai don ani chu ai chuan an ngai dan te pompui ang taka kan lan ma sak kha apoi lo huat na hi huat na vekin atire theilawa mangai na zokin ani channa ne min thin ur atikiang ti ani a chu wangin in hnial na reng renga hne na chan kan du chuan pumpel che kong om chuna ni ati ni ajiak to hian point ni na chuanin mel ma insiam dan le pumpel dan mi hi an dik lo ani ti shilmia lo tur ate a ajiak tu Dale Carnegie hian an ti dik lo kan shil hian lelam kong taka kan lan tir chu nang aya ka fin zia hi kan hriat ti rang che kan va ti na ang dewani kan va correct keu khan midang hmin kha a har sa to na kalain an dik lo na kan soi phei chuan a har tul tul don ti na ni a hei hi tong kam le mel te pon hei oi lo mel da ule e lo mel lu tuka an thil soi lo don son te kha a thalem lo ani poi a thlen don lem lo emo an ho don lo ti kan chiang sak te ni lem lo chuan an ti dik lo hi shil kheran ngai lo ngoi pui mai tur ani kan ti don ani ro ro chuan kan soi ma in ka hria sual lo chuan emo ke pon ka ti sual fo ta thina ti de khan bulchan ma sak tal tur ani kan in pha hniam ti kha kan lan ti rang chutia kan ti ma sak chuan an dik lo na in pompo kha an zak lo deuh don ani mitin hian ngai dan te chapau na te thik na hlo na rin dan sa te hi kan nei thawa kan ngai dan ol sam te a so son hi kan tum lem lo ve kani dikan in ti deuh thu ma wangin isuan i khing pui chu konga in kal lain rem vat ro alo ti boka chu wangin midang clear dan te kha za sak ve ila i dik lo vati tol tol lo tur ani pathumna kan dik lo chuan kan pom thuai tur ani thil kan ti dik lo pal emo hian in tlo khal emo in soi thiam phet hi kan tum thina midang kan hne thei lo pha thina ni tlom theina nun hian thil ati thei jok ti hriat a tha a kan lo ti dik lo pala kan in hria ani bok chuan min dem na le khak na tura kan rin kha min ron dem ma a lo in dem ma sak dei tur ani lo soi khal tur chu chuan min ngai dam chak na kha a pe jok don ani entirnan ke hi zong hria thiam ka ngai ani ka dik lo ani te po kan lo ti khal theya kan dik lo na kha kan lo soi khalang kan thiam na hlir emo an thiam bik lo zia kan lo soi zo zo a chuan lam kan lo siam za zat khan thil du om a thleng pha don lawa mi a hna ani dan pon mani poi khoi pom tu le in thiam lo na soi tu ngai dam dil tu chu ngai na thiam na te ani chin kha dan keng ko tu police te traffic te pon min han man hian
e kapu ti in ngai thiam hi han di lela tam tak chuan mi lo ngai dam chak thin ani an lo nem ve mai thin thiam lo si por ve si te hi kan huat om thina nangpon mani thiam lo pum tu nge ingai dam chak zoka lo in tlo khal tlat tu ti kha lo in zot ta la kan ti dik lo chu pom thiam mai tur ani chu point thum na chuan palina begin in a friendly way kan thin so phuta kan thin rim phuta hian mi kan vin tuarte kan shok tor hian ke mani zo kha chu kan thol hok ani theya mase le lam chana khan han da ve chin taila kan lama kan tantir pha theyangem te ulo min huat pha hia zok theyani fa te emo kan nu pui pasal te po ni se kan mi chhor te po lo ni ro se aru ka min ngei to chuan tuma hi logic emo facts mang po hian kan hne tak tak thei to lo in nor lui ngot thei hi alo ni lawa video masalama kan soi to angin in hauna hian ra tha a chhuangai lawa ang peilutuk ang chi te chu ai chuan nel om le thian ang taka kan va in lan thiam chuan kan thu po an ngai thada i zo kani nu le pa te po strict lutuk te ain fa te ta na thian ni pa thiam te hi an fa te nan za zok an nel zok boka an hlau ni lovin an za ani engki man shil ngam thin har sat mang ana po poi khoi tu an dop thin te po hi a khir deuh chu thian ang takin an va kom nel masavel thin ani crime ngai thla thin chuan in shet karinga an ringam ta ti vela khan in puan pon ol sam thin ani Abraham Lincoln hian ti hian alo soya khoi zu thlum far khat lek hian mit kha gelon khat ain tho a kau hnem zok alo ti ni om zia chu kan shet thawarin oma Mizo tong upa apo tong kam tha in sial aman te kan lo ti thin kha khi thole nisa apo hian an lo te khin thin ani hetiangin khi chu a thokna a tharum ang dewin an te khin ta ni nisa ero hi chu ani phut lava a gentla mase khi tho ain nisa hian kan kor hak min pheltir masa theizok an ti thin ani nel omna le do theihna te khin na ni ber chu wangin midang hne kan du chuan a nel om le thian ang taka kan valan masak khan an thinlung kan hne don ani thatna in kan hne ang pangana chuan the secret of Socrates atea Socrates a thuruk mi ne na engemaw kan han soidun te min kan han tum chang te hian a tir lama an kal zong tur ai tia min chana tur thil kan soima saka kan ma the chuan thil danga po min kal chho zel na chance kha asang ta ni thil dang po kha a turn off vek ve theya chuti ang ni lovin kanin an na te kan soima saka an pom zong tak tur ma the ma sakha a fu zo kani abul tran that chu azat ve zo ang an lo ti ang deuh khan an lom zong tur o tia min chan na tur thil kha soima sa ela chu chuan a hnu zela kan soipo min pompui zel na chance kha asang zok ta ni chu tak chu Socrates a thuruk an ti chu ni a kan man lai mi fing Socrates hian alo apply thin ni om takani a atira yes ti a chan ngai zo na a zo zet nuwa amadu ava convince nei da tur thil kha a soi ve chau thin ani ti chuan point nga na chu get the other person saying yes immediately ati a o tia min chana tur kha ma the tur ani chu ti chuan a hnuwa kan du zong kan soi ve chawang parukna hi soisel na kan ton changa poimo takani a kan sum don na a customer te lung oi lo kan ma chhon lai te in lai chi na a te po ni se mi hne emo kan ngai da na min kan tum lai hian kan lo thlak le do thina hei hi ti lo tur ani ama kha ron in soi chuak ro se ron in express ro se keini jok chu ngai thlatu le zo na lo zo tuwa kan tang dayang ama pon kan soi to a
mani chungchang thau hi soinom kan ti thin kha mi thil kan zor te hian a thatna kan hriat zong information kan nei zong kha kan va bar ta hek thina shalchak lutuk ang khan kan lang ta thina ni chu mi inan du lo alaka thil i shal kha adu lo chu ai chuan adu zok tak ilanga tanga ron lei kha adu ni kan thia mem salt victim ni ain bai tu lei tu ni kha adu ni iwa shal chuan I hloka adu zok tak I hnena tanga aron lei chuan hlok anga khana in ngai ta ni danglam lem lo danglam si ani chu saphau hian thu fingan lo neya chu melma insiami du chuan I thian kha ani aya I finzia mutirla mase thiani du ero chuan I thian te kha nang aya fing angin lan tiro tina angani maya excels ti chuan ching khum tina ni a anni aya kan finzia ti lan nana tong kan lo chu char emo an thu soi kan lo pai thlak char te khan an mani a thik na le I chik na apezok thina ni chu mishinga omsa ani a kan aya chung ni a lang te kan thik thina ni mase kanin excel tir fingzok anga kanin ngai tir chuan poimo riau ni a inshian na kha kan kianga an neyang chapau lo thei hi kongtin renga hian alo poimo hle ti achiang em bokani ole heti zong hi ni ta se video danga a points chunjom na kanor soile donani atop thleng min en sak tu te inchunga kaloma leipeka kanin male tho donya